ole clear tu te chibelevek ule tutuma chuan hei news rap thlak tak mai thleng a le thlat maya tunlai akan boruak te news rang han thlir hian vai sual tak tak apong sual ron han ti te tual tha han ti te atam maya tutuma kan thlir tur po hi hei india ram chunga thlenga ria kum somni pathum mi nula pakhat kha abial pahluin esitin amuthil hlan khanina leivak khania boral zui bokani arap thla khomaya ama abial no hlui chang hian atur lawa anu abulamu thleng khanin an turna maya an taksa chhede uvek mai ni thil thendan kan sia chawang abial no hlui esitin alei hlum morwan khuwa nula kum somni pathum mi chu ninga ni kuwa thlali sani somni paruk khan zana amuthil lain abial pahluin esitin aleya aboral boral ta hi kajal yada fania abulamu ve anu lelawati devi kumsomnga pariat po in hliam na tak atuar Gorakhpur Medical College sa enkol zui ani kajal unaw pa abisek yadaf chuan FIR atheluta police te chuan mi pahni chotelal khan warle anus khosawata te hanman to ani police te soidanin he thil hi jing lamdar thum le chan ve ve la thlengania chotelal hi kajal te inchunga lonin tukver atangin luta kajal te nu fa chu an muthillain asitin aleita ani natuar auri an hriatin an chung te chu han tlan khom ngala Ramkola Community Health Center panpui ni in hetatang hian Kusinagat Medical College sa an rifara an hliam hian at emawangin Gorakhpura rifar zui anni heta hian kajal chu ahliam tor lawin aboral ta ani Kasinagar Police SP Kesaf Kumar chuan chotelal le kajal hi in ngai zong thin annia mase kajal hian pasal dang anei dona wangin tun hnaya chotelal hi a hlatran ni in a soi hetia kajal in a hlatta ka chuan chotelal hian a thian pa punin Gobalganj Bihar atangin acid hi an laduna kajal tenu fa hi an mutlain an leita ani tinaron ziaka news sang in hethil hi an tar lang na sa maya harap thla khop maya a visual zia hi ni tin mai hian kan hriat bel mol me kania mizoram chunga po atun hnaya an boi khoi hi han hlir ta ila mo tam maya tikhan mani loka po chan mariwes mizo mai chia te zana in zur thin te vain tikhan aizol daya headquarter sangreng deuh ten lo ne ya an lo kidnap thin khani ya tikhan an poisa pek te po an la let sak levek an chu sak levek thin khani ya tikhan mizo mai chia kha an lo suwa samrem rum thin khani chonei tun hnai rongot po han thlir kol ta ela mizoram chunga hian vai awanga kan buai te mo vai na poi an khoi te han thlir phei hi chuan thil hi ngai tuna hi kal thui lo thei lo wa tuna riel ron lu chawa ti hian mizoram chunga te nasa zo ka aron lu thu khuna phei chuan kan film khurte awareness kan nei tamte apoi mo hle dona nei ti hi achiang tran viau to ni tuna kan clear mo kan hriat news hriat te po hi han en ta ila visual zia poisa kan nei lo zia te an duna chuanin mihring han suwa samte tual han tha mai te enga ma hian an ngai lo mo vai then khathi chuanin team ei na po hi an nei lo ani ti hi achiang khop maya zol nei ni po ngai lo ani chuwang chu kan film khurangai mizo mai chia then khat te heng tiang ang news bon tak tak kan han hriat kara mizo mai chia then khat te vai lo ngai zong to kan ti don nge mo he tiang la hi an lo om chhonu ko reng thina khang te po kha in an fia in mo khami konga kher kha chuanin lo ti to lo ro lo nei to su ani lo chuan vai sual poisak nei lo mo me hring nun na han lak mai ha ti mi lo poisa mi lo hi vai hi nga mo za ti kan chevela hianin an omang ti te po hi ringela chuwang chuan cheber tok theivek kan ni ti te po hi kanin hriata kan film khur thar kha apoi mo via wane tun truma news kan hriat te phei hi chora phla khop maya bial nu hlui ani ati khan pasal dang anei dona wangin esitin avalei bor maya ne ya ama changani lawa abula anu mulai thleng khanin an taksa kha che ne ane chuta bial nu hlui phei chola boral zui ani ya heting ang him zo mei chia te jinga mo vai kut tuara engemo thil rap thlak tak tuar in omang ti te po hi kan hlau ngoi ani chuwang chuanin heting ang thleng atang hian holo film khur thar theu turin kan hanin somnon le bokani chuanin hei tun lai social media abikin Facebook te viral rang aron om chua mai ani athar hi om zung mai ani chuan video pakhat aron viral chungchang kha haya serious khop maya
kar chunga in ngai zong nge an ni in kom hlim mai mai khatinga an om dun lai lo vo pho ka video ko vara lo vo ang chi ron viral le tlat mai he hi kan sialo konga voin lam video viral kha awa han zelo em ve o mi tan nok sak in an omina lang box si lo an mel vel an tilang cheng ro pui si ka chung te chu ni sela FIR ka thelu thialang tin aron tar lang ani a video kha kan en nu to porino ma hing pori se an voice ngai thalokang Brudava. Ngay rồi thìกันเลี้ยงมั่วแต่มีเทียมเรากันจัลแมง rồi chọc rồiชอบเทียมเรามีเทียมเรา hay rồi khó thiêng tôi nói ngay มี mi อ้อนมีกันมีเทียมเรากันจัลแมงอ้อเราเคยคงเองคงเอง cái rồi tỷ lệ đâu này tiền ha ที่เราเคยคงเองกันกันอ้อ cái rồi tỷ lệ vai tròn mò không ai rai bà không ai rai bà กี่มา in con hao luôn nghe anh tin nghe กันกันลังอันรวมเราอยู่ตัวมีเทียมเรากันรวมเรา giờ nghe cái rồi tỷ lệ vai tròn mò กัน à bà bên cái tỷ đa thế à chẳng cái bỏ lọ thế thế à nó phải theo cho anh mà phải có lại thế rằng rồi thì tôi xuống ô oi poni se kha khathil thlen dan chu ni a zelo khop mai a za thlak dan tur kha a chiang via wani aron ti to su on ti te khanin a gan ti to lawang a nuam lo em mai an ti a adik reng ani amaro chu enge heting anga a chhun pachanga momi pui van tlang mu atan an ti poni lowa zan thim nuaya ani ati khan a mun re ang reng taka motor chhunga le nga la ni a van tlang mun engemo mun poimo bik emo van tlang engemaw huam chhung ang chi an wall out takin an che poni lowa mo heting anga video ko vara video baka light te pon an chhuna ti khanin an mail chiang takin an latilang zui ani ya an mail tal te kha chu ti blur sela chu azia takalo omani hamaro chu azia lo khoma entin nge hemi motor chhunga mi te hian ma anon lak don mo hriat alani lawa an ngoi mai churi nom lawani heting anga mi om hle lai lo va ko vara lo tong khum chiam mai ang chi hi chu azia lo khop mai mizoram chhunga thil thlenge ani a thlen na mun hra chiang te khanin lo soita ula chon tu te nge awa phok tu te awa cover tu te video la tu te hi tu te nge an ni ti thleng khan hra chiang khan lo soita ula engting an kal zel don FIR ten thelu donem an thelu tani chuanin boruwa kalian chho viau mai thai ani chon heting ang thila hi habik takin mizoram chhunga mi te mizo na thlak te kanin ngen du na chu mo thalai tam tak te poni enge mo kan ti don ani chuanin heting anga hanol puin an mu thei mai kan ti don nge heting ang lo deuh leka te po hianin han ti ram te po hi thil moi zok le azom zok kha ani ve ni ti te po kha hre ram ta e la chu ti rualin chhun pachanga ani emo heta enge van tlang nol pui minol pui mu tura walau taka vati poni lem lo zan kho thima chuta pon kar chhunga ani ya van tlang mun begin hei waiting set kan ti te khating chul buk ang chia an vati deu hor poni lem lo an motor chhunga an ti ve rak kha ni ya alo om satlia te poni bei thei ani a video te po kan mu chiang lem lo wa ta khanin an mel ti blur lo wa social media khatinga ron vor dar chia mangkha mo a buai thei via wani ti te po kha thram ang o chon ngai mu da hrim te po khalo soi ve ula nang mani to ni ta se eng angin nge in kalang mo FIR in thelut to angem khang khanin lo soi te o chon khoi hmuna thleng nge ani tu te nge video la tu te hi ti le kha hre chiang khanin in lo soi lang ve le hrim don ne